Chibai leh vek ule. Zan in kan thuvawn atan Efesi bungruk chang 11 chang 12 Diabola ngamthlemna te chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkimin inthuam rawh u. Kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e. Chuvangin ni tha lovah chuan in do zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawha in din theihna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh u. Zan in hi Pa Pari birthday a ni a, Pa Pari kha happy birthday dam reng la, hlim reng la, malsawmna tam tak lo dawng mawlh mawlh ang che. Aw Lalsanglian, ziaktu Tony Ralte then hnihna. Nguri pawh chuan chanchin a rawn hrilh ve zel a, a patea leh a ni ten i pa pension i duh avangin i nu hruai ve i tum tih hriat reng reng. I u te hi ngaihtuah ve ta che, nang chuan hlawh i nei a, an ni inhlawh fa chawpin an khawsa dawn a, hmangaihna pawh i nei ve lo em ni? Ti ten an lo an khum hrep a. Nu ber hnenah lah, I Aizawl awm chak phiang sen vang a nih lek kha, pasal i mamawh a nih kha, hetah chuan mama pa chhungte kan la awm si a, kan mitmei veng ve lo thei lo va, Chutah chuan venthawn tur i nei dawn lova ti thlengin an tawng el sen a. Nguri nu Pi Dingi pawn chutiang em em chu a tuar thei ta bik lo aniang. Mama leh a nupui ten an tih duh dah dan leh an en hran dan zawng zawng bakah an monu Ruati chhungte nen lama an hmuhsit zia a sawi ve ta phiar phiar a ni awm e. A kal tak tak ang tih hlauin Mama chuan zai dawh ve deuhin, I kal ta a nih pawhin ka pa pension kha chu a fapa ka nih angin ka chan tur a ni, a la ti ṭal a ni awm e. Mahse kha chen lo tuara rethei taka an lo siam tawh a nu chuan, A teuh lo mai, pasal ka neih hma chuan ka ta tur a ni. Pasal ka lo nei emaw ka lo boral ta a nih chuan i farnu hian pasal a neih hma loh chuan a rochun zel ang. Chuti taka ka chhuahchhan hlau chu ka lakah tlem te tal pawn ṭhat chhuah ve ta che u. Ka fate in ni a, ka hmangaih vek che u a, mahse in mi rulh let dan hi ka kham zo zai tawh a ni e. A chhe ber in lo tawng a nih erawh chuan ka tlan chhe lovang. Mahse tunah chuan zir tur in neih hi lo zir phawt ula, in inchhir tak tak hunah ka lo let leh ang, tiin midang khap tumna te chu hlau hauh lovin a tawn tlang a. Nguri chuan a hruai phei ve thei dawn ta a nih hmel. Chutiang an chhungkaw chungchang engkim zawng zawng hrilh a, a hnena inbun ruak thin hmeichhia chu Sanglian atan pawh han pal zam a, han en liam mai a lo harsa tan tawh a, a tan bang lovin a tawngtai sak bawk. A muana bulah tak ngial pawh Nguri chungchang chu a sawi ngai lo thung. Hun a liam ve zel a, Sangliana te thian ho chu lenkhang zar tumin zanhnih lai riak turin an khua atanga hla ve tak Khurchhe lui lamah an liam ta a. Nguri bulah a sawi sa a, a phone chu keng tho mah se network signal a awm a ring lo, a lo awm lo reng bawk a. Thian hova lui han kal leh ram vah hi chu a nuam ve thawkhat bawk aniang. Nguri nen nikhat leh zan hnih lai inbe lo mah se a hlim tho mai. A mut hmunah erawh a ngaihtuah rauh rauh zel a. Mina zawng kal ngai lohna lui a ni bawk a, sangha pawh an man hnemin hlawhtling an inti ve viau. An rep a, a hringa hun chuan a uih hman a hlauhawm si. An chulak pawh a tha tlang thin teh e. Zan mut hma chi hian hmeichhemin an thu thual thap a, an titi ve nak nak zel. Dina hian tawngkam a thiam fu rauh a, nula bulah erawh a dang a awk tlat zel thung. Serchhipah star tawk ka nei a, a number pawh ka nei. Biak dan tur ka hre thlawt lo. Tinge hmeichhe bulah hian ka kha a chih tlat zel le? Ka lo tuai reng te hi mawni aw te ka ti thin, a tih chuan an nui dar dar a. Amuana chuan, Thuthlung hlui hun laia mi til reh an tih ho kha tuai kan tih ang hi an ni mai lawng maw? a rawn ti deuh hu a. Sangliana chuan, A nih duh hmel ka ti. Mahse tunlaia tuai thenkhat maksak leh eng emaw deuha khawsa ho ang erawh an ni lo thung ang, a lo ti bauh a. Buanga pawh chuan, Nia, kan tunlai khawvela tuai kan tih tam zawk hi chu mawngkaw hur ang deuh hian thenkhat hi chu an tal tlat mai a. Kha hmanah Pu Lalrema khaw danga pem ta te pawh kha amah kha a aw pawh tuai rut, a tlangval lai pawha tui chawina ah pawh bel chhip chhuan thin an tih khawp a tuai a nia. Nupui a nei a, fa hial pawh a neih ve kha. A pa chho ta hlauh a nih hmel. Tuai han tih hian a hrang hrang hi an awm ka ti mai. English a sawi hian a fun kim a. Mizo chuan mawngkaw hur pawh hur ve lem lo pawh tuai kan ti vek tawp mai a, a buaithlak khawp mai, a lo ti ve mawlh mawlh a. A muana bawk chuan, Gay pawh hi thenkhat chuan mipa tuai emaw mawngkaw hur chauh sawina emaw an tia, mahse hmeichhia a anpui kawp te sawi nan pawh an hmang ve tho. Heng te hi kan han sawi hian kan innuih zat a, patil tomboy kan tih te pawh hi lesbian an ni vek kher lo. Mizo chuan tuai leh patil kan nei deuh tawp a nih ber hi, tiin a lo nui kur kur a. Dina chuan pawr hlur hian, Min ngaihsak ve ta che u, star ka nei ka tih chu, a lo ti a. Sangliana chuan, A number i neih tawh ber te chuan be ta che, han biah thu em em phawt la, in la zei fahran hian a lo ti a. Dina chuan ei loh hmel zet hian, Ah, nang ber kher chuan advice min pe ve suh, ka ring lo che, a lo ti hmuk si. An nui put put hlawm a. Buanga chuan, Kan la lenpui dawn che nia, hmaichhana inbem tawp mai hi a tha. Phone atanga inhmu lem lova inchhai vel hi chu tleirawl ho tih awm tawk alawm, kei chu ka thu tak thei miah lo, a lo ti a. Chu chuan Sangliana rilru a kap deuh. Nguri a hre chhuak nghal a, an inngaizawng miah lo. Inngaihzawnna thu lam pawh an la sawi chuang lo. Mahse inbe lova ni khat awm pawh harsa an tih tawh danah awm chu a awm tawh tih an hrethiam ve ve. Sawi hmasatu nih an hrehna chauh chu an mu tan a ni. A aw thian kharin, Mahse a ni ngawt lo. Opposite sex te nen inbiak reng chuan feelings hi a awm ve thei tho asin. Inhmu miah lo pawn chu chuan a daih rei leh rei lo erawh ka hre chuang lo va, mahni thiam insan tir chungin a lo ti ve a. Amuana lah chuan, Aw, biak nei hek che. Manzan Lawmkima kan hruai zan pawn bike mi khalh tir chung kha a lo ti si. An inman ti tih chu a ni ta der mai. Kha te chu kan inhmu tawh alawm, ngaihzawng angin kan inbe lo tiin dawt var a sawi ta ngawt mai. Dina chuan, Ka star chu kei aiin kum thumin a upa a, mahse kum te chu e, a ho lutuk. Min duh phawt chuan ka iai lo, ka phu lo zawk. Min lenpui hunah min ti zak miah chu ang che u tiin a thiante chu a han vo lawk a. Aia upa te zah thiamin an thu te awiin zawm fo rawh la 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 tia Changliana zai chu an melh thap a. A chak zawhah, Khatiang khan a thu i awiin i zah thiam dawn em ni? a ti zui zat. Nghala, Dina chuan a lo ti hluk. Buanga bialnu nei thaw veng tawh si lah chuan hmeichhia te chu an tih tauhin ngawi ila, an an hrep hnuah min hauh hrep aiah tiin an biangah han chuk zauh ila, an khik ver ver loh pawn min kuk lawlh mai ang, kha kha ni mai. Hmeichhia chu keh thei dawmin dawm la, keh thei lo ang maiin vuak a tul chuan vaw tho rawh a tih chuan an nui ho dar dar a. An haw lam chu kawng a thui tham bawk nen titi peih pawh an awm meuh lo. Zingkar a chhuak kha an ni na a, chawhnu herah in an thleng tawk a ni. Sangliana nu pawn a fapa chu a tihdan pangngaiin a lo be leh chiam chiam a, Nanuin thingpui a lo siam sak nghal var bawk. A pa erawh huanah a kal a nih hmel. Awi, in va man tha ve. Nui, i u te pawh pek ve a tha ang, a ei chak ve thei em kha. Khawnge maw rote hi a awm le? tiin a nu chu a hawi kual a. Lawmkima thla hualna lamah kal ve daih, Nanui chuan a lo ti a. Lawmkima thla kha hual tha a an hriat ruk tlat avangin a pa in an arpui a talh dawn a, Lawmkima thiante nen an ei ho ve dawn a ni awm e. Tunlai thalai thenkhat hi chuan thla hual awmzia hi kan hre fum fe lo mai thei a. Hmanlaia an hman dan tlanglawnah chuan tu emaw thih ngei ngei na tur emaw, sapui emaw, huai eng emaw tawngin dam khawchhuak ta si chila Kha amah tibuaia ralkhel tirtu tih lawm nan emaw, amah venhim leh pangdama a awm zel theih nan ar an talh sak thin. Chu chu thlahual tia sawi a ni thin. Sawi dan dang deuh pawh a awm mai thei, comment lamah lo sawi mai ula aw. Keiman a ute chu ka va pe mai ang, ka kawr chhui tir en pah ka duh, Nanui chuan a lo ti a. Changliana pawh a phone a charge nghal vat, a inbual zui ta bawk a. Bathroom a faifuk rut rut hi a chin than a nia, a chim hlei thei meuh lo. Zanriah ei hma siin a phone pawh chu a han switch on ve ta a. WhatsApp message thenkhat chu a nam liam zung zung thung. Ngurtinsangi message erawh a keu lo thei lo. In lui kal chu in hlawhtling awm mange, i reh rei chia ka khua a har. Engtikah emaw luiah min la hruai ve rawh aw, tih te. Aizawl pawh ka nu chuan nuam a ti chho ve dawnin ka hria, i chanchin te ka hrilh ve a tih te a ni nuk mai. Sangliana pawh a khi vur vur a. Nanui rawn lut chuan, Kha, nang pawh i khik vur vur kha, khawmaw tu nge? tih leh a phone chu chhuhsak a rual. U bula zak rual ni tawh lo mahse nuam a tih chiah lo avangin Khawi i va nghal tak, ka bialnu a ni lo, tiin a u phone ken lai chu chhuhsak a tum. A u lah chuan a lo bihsak ve bawk si. Ngur tin a tih rual chuan a chhuhsak thei hram. E, ngur tih lam daih maw ni a? Khawi a mi nge maw? a ti ta sek sek a. Sangliana chuan ner sukin, Kal teh i ninawm, engkim hriat ve vek a ngai lo, a lo ti hluk. Tute emaw ka hrilh ang, awmze nei zeta kiai sak chunga a tih zauh hnuah a chhuak ta a. Ama hriat tawk lekin Sangliana chuan, Nghal reuh sia a, a ti leh hluk a. Nguri a chhan hnu lawkah rei lo te a chhing sek a, chhung inkhawm nei turin an rawn kai tho ta a. Zanrei lai chuan a pa chuan a aw thian kharin, Taia, kha icon an buatsaih leh dawn a ni awm a, a hun tak kha chu ka hre lova, tel ve leh te i tum em? a han ti a. A ngawih fe hnuah, Ka hre lo le, tel ve leh pawh a pawi lo. Channa pawh ni chuang lova, a ti satliah a. Nia, tum nge sei rundung an tih ang deuhin tumruhna nen chuan tih theih loh a awm lo a nia. Tel ve leh turin han inbuatsaih chho la, i ni te pawn tel tel ve ngei ngei rawh se an tih che kha, a pa bawk chuan a ti a. Sangliana pawh chu a bu nghut nghut mai. Hetah hian tum nge sei rundung ka rawn tih hi bei nge sei rundung tih tur chu a ni tak nangin ka rawn modify ve lawk a nih hi aw. Min lo correct hmain. Nguri bulah erawh icon a tel a tum thu vel chu a sawi duh lem lo. A thlen san loh khan a zahthlak dawn hian a hre deuh a. A thiante ah pawh a muana bak a la hrilh lo. Thla khat vel zen zawn a inbuatsaihna hun a la nei a. Tun tum chu sang taka invawrh theih beiseina a nei lian ve tlat. Kuva hian ei ve leh chauh a ching a, chungte pawh chu sim chhoh a tum ta a. Tum hi chuan kawng a awm tih a ni bawk a, a ti ve thei mai zel. Tlai lama a inkhelh erawh a la bansan chuang lo va. Mahse a chhungte pawn hrethiamin hun thawl an pe tha bawk a, zai a zir nasa zual. Nuam a tih miau avangin a ning ngai lo. Rote an a pui zeuh zeuh bawk. Sunday zan a ni a, an inkhawm bang a phone a han en chu Nguri miss call pathum lai a lo awm a. A inthlak sawk sawk a, a call back ta vat a. A aw tham chil chhel te chu hnar ping tawng ang maia a rik avangin a hritlan loh pawn a chap ni ngeiin a lang. Eng nge thleng a han ti tawlh a. Sanglian kei chu ka ning, buai reng hi ka ning tawh. U Mama a lo kal a, zu te a rui a, kei pawh kut te min thlak. Buaina a siam nasat em avangin ka in luahna te pawn in dang luah sawn turin min tia. Ni thum chhung chiah hun kan nei. Ka rilruan na lutuk. Ka nu chuan ka inluahna te ngaihdam a dil a, amah kan khaw lama a hawn chuan buaina a awm tawh lo tur thu te a sawi a, chuan keimah vangin hawn a tum ta nih kha a rawn ti ta a. Sangliana a inhum ruh. Hei chen a dam ve tawh, hmeichhia kut a la thlak chu sawi loh, a farnu te pawh tawngkam vin tak hmangin a hau ngai lo. Nguri u chu a ral khat huat titih. I nu chu tunah khaw nge? a tih chuan ka papuia U Mama thlenna te inah U Mama nen an phei. A insut hlawp hlawp a. Tichuan insawn chu i tum tho em ni? a ti a. Aw, ka inluahna te hi an khirh ve lutuk a. Engkimah thuneih hi an rawn tum reng a, a hma pawn inluah tur hi chu ka melh ru reng tawh. Bakah to sia ka budget in a phak ve lo, inzep lem lo chuan a ti a. Ka thiante ho ka lo zawn kual tir ve ang, mahse i nu chu i insawn dawn tho chuan haw tir suh, a han ti ngawt a. Thu a nei ve si lo. Ka hrethiam lo, ka nu chuan ka haw phawt anga i pa pension hi zat leh zat a insem an rem tih chuan ka rawn fin leh ang che. Ka bank account te hi transfer a ngai hrim hrim a, a tia, sawi theih ka nei rih lo, a ti thiau a. Chutiang taka Mizo zinga mi duham leh mahni nu te ngei pawh zah zo lo, sum mena meng hi a rukin kan kuh ṭun mai thei a ni. Hetiang buaina tawk chhungkua hi Zoramah hian an awm nuk a rinawm. Sangliana pawn mak a ti viau nain Mama te ang engmah thawh nei lo tan chuan a pa pension chu a it awm viau ta ve ang. Chuti a ni chuti a ni chuti a chuti a nih a hnu hmanah a nu chu duat ve se, a nupui pawh thununin chhungkaw hlim tak an ni ve mai tur. Tinge maw midang laka sual vak hi kan duh tlat le, hei hi hriatthiam a harsa a ni e. Ka lo video call ang che aw a ti ta tawp a, vawi khat mah an la in video call ngai lo. Na ka tap zo chiah sia ka chhe awm a rawn ti hak a. Kha kha lawm ka hmuh chak thil ka hmuh tir ve ang che a ti sup a. Nguri pawn a hnial ta bik lo. A va video call ta ngei a. Nguri chuan a sam a lo thlah hniang a, a thur deuh bam bawk. A mit chu a sen deuh ram a, mahse nui hmel a pu lui hram hram thung. Sangliana chuan, Lo nghak lawk aw, tiin a phone chu a han kam te te a. A guitar chu la in, Lo ngaithla tawp rawh aw, ti leh sup in, Mang anna ka tawh te zingah tih hla kha muang fan raih hian a sa ta a. Lalpan mi ngaihtuah thin tih lai a sak phei chuan Nguri chuan a mittui a hre zauh mai. Amah Sangliana pawh a tui bawk a, zah a hre tawh lo va, a thinlung tak takin chu hla chu a sa a ni. Nguri nunah chauh lo, ama nunah ngei pawh hna a thawk ngei ang le. A han zai zawh chuan, I va han zai thiam em em, tinge i sawi ngai si lo, Nguri chuan a ti hlut a, a hnuk erawh a la ulh deuh niin a lang. Ka thiam lo, thinlung taka i ngaihthlak vang aniang, a ti mai a. Ka ti tak tak, taka icon an thlan leh dawn kha tel rawh, tel ngei ngei rawh aw, a rawn ti ta sek sek mai. Zebuai tum ta bik lo chuan tel a tum ve thu te chu a han hrilh chho ta a. An phur dun kher mai. Kan inhmuh ve vat dawn chu Aizawl lama i awm chuan Ngurin a tih chuan tute emaw kan ti thinrim ange a ti ta zauh a. Nguri lah chuan hrethiam ni awm takin Keimah lamah chutiang an awm lo, nangmah lam anih chuan thu hran a lo ti awlsam et si. Chutiang an awm bik lo anih chuan Sangliana chu a lai ve deuh. Nguri chuan chuan a lo ti ve tawp bawk si. An han nui leh rih. Inthurual ang hrimin Inhmu phawt ila an la ti rual thawt zui. An nui dun ta hawk hawk a, boruak pawh a thaw vengin a zang tan ta. Sangliana rilru pawh Aizawl lamah hlir a awm ta ve ang. Sangliana inbuatsaihna pawh a hun a hnaih ang zelin a nasa chho ve zel a, an khaw ho pawn an hre lo thei lova an phurpui hlawm viau mai. A rilru kap deuhtu erawh a awm a, Kohhran leh khawtlanga inhmang tak, nula tlangvalna leh ruihhlo a hmingchhiatna la nei ngai lo a ni a. Puipun nikhua a zai pawn Pathian hla emaw ram ngaih hla emaw a sa tlangpui thin a. Inelna a nih dawn avangin Zoram boruak a han thlir vang vangin Lengzem a tlak nat zia a hai bik lo va. Lengzem chu sak ve mai a duh rilru hle a, a chhungte a rawn hnuah an KTP hruaitute ho a be leh ta a. A han sawipui chuan anni chuan, E khai, hetiangah te inrawn a ngai hleinem. Saraw, i rilru kaptu atan hmang miah suh. I mizia leh nungchang hre chiangtu kan ni alawm, an lo ti hlawm a. A lawm hle. Pathian hnenah inhlan thar lehin a kawng chial sak turin a ngen nghal bawk. A hun a hnai ta. A helhhawlh ve tawh nasa. A naupan chhiatna te pawh rawn lang char chhovin zamna te pawh a nei lo thei bik lo. Mahse fuihna a dung nasa bawk a, a intichak lui hram hram a ni e. Tichuan a tum ram Aizawl pan chuan an khua chhuahsanin a liam ta vung vung mai. A rilru ah ngur i lian tho mahse an intihsiak tur chuan a rilru a mawlh lian zawk lo thei lo. Salem vengah a ni te in a innghatin an ni lam pawn zam lo turin an lo fuih sauh sauh mai. A tuk chu Nguri nen inhmuh an tum ni a ni. Zanah phei chuan a muhil hlei thei lo. Nguri hmu chak zak ru bawk siin a let sek mai. Nguri nen pawh an in text reng tho a. Nguri thawhna restaurant ah inhmuh mai an ti thlu ta a. A chhan pawh Nguri chuan hun awl a ngah loh vang a ni pakhat. Tin, a in luah a chawn buai a ta langin chawlh a la ve nen hna ah a awl hlei thei meuh lo a ni e. A zing tho mut pawh a tha thawk a te. A ni pawn mak a ti deuh nge? Kan Taitea chu eng chu hria ni maw a va phur teh hurh ve le a ti a ti mai. A ni lah a nui ruh ruh ringawt mai si. Tukṭhuan eikham ah a inbual fai a, a thawmhnaw neih ṭhat leh inhmeh a intih ve ber te chu thlang kualin a buai ve zek. A chang leh, Ka bialnu pawh a ni lova eng nge maw ka phili vak le? a ti thul. A tawp a tawpah simple taka incheiin inring tawk tak tho siin in chu a chhuahsan thei hram. Nguri thawhna restaurant chu a hre tawh a, chawlh erawh a la chawl lo. Nguri a khawl nghal a, Ka chhuak chiah, a ti a. Aw le hun awl ka neih hun chu i hriat kha, a rawn ti a. Nguri chuan dar 12 atanga dar hnih thleng hun awl a nei ve thei a. I thawhna ah chuan ka lo kal lo zawk mai ang, darkar hnih hun kan nei tho a, hmun dangah kal zawk ila, a va ti a. I tih dan dan ka hman ve leh ka lo bia ang che, tiin an dah ta rih a. Nguri hman hma chu a thiante ho tlawh a tum ta a. An han inhmuh leh chuan an hlim hlawm hle. Icon ah a tel ve dawn tih an hriat phei chuan an lo phurpui nasa mai a. College an kal laia a kawm nasat ve ber, fiamthu thuh zet mai Zotea nen phei chuan an titi hlut mai a. Ti daih ila Cindy khan pasal a nei dawn an tia sin, Zotea chuan a ti thut a. Sangliana pawh a phu ve zawk mai. Cindy chu college a kal chhung zawnga a ruk a star a hrilh ngam si loh. Thian anga a chhuah tak ngawt kha a ni a, kawm pawh an inkawm nel ve lutuk. Mahse a rilru kha a hrilh ngam tlat si lo. Chutia a kumhlun crush ve berin pasal a han nei dawn tih a hriat chuan pangngai taka lo dawnsawn a har ve pawh a nia nge? Tu a ti hu a. I hre lovang an veng ami a nia, phaiah awm thin an tia, englo Cindy kha a lo rai a ni awm e, Zote chuan a ti ban chhalh a, sawi nuam a ti vak bik lo te pawh a niang. E, a van zia lo ve, ti ila a lawmpui awm chu, ka aiawhin i va kal ve dawn nia, nui chung hian a ti a. Ka duh teuh lo mai, sawm pawh sawm hleih lo a va kal ve ngawt te chu. Tak takin a ho em mai, a nei tur a tei han innei sup sup phawt se, a tawpah a la bang kan thlang ve dawn nia, Zote chuan a ti huah huah a, an nui dun kur kur mai. Ngurin a rawn call ta a. Rang fahran a lain Nguri chuan an restaurant piah lawka a nghah thu a rawn sawi ta a. Zote nen chuan inmang tha rih phawtin taxi lain Nguri awmna lam chu a pan ta nghal a. A thlen dawn meuh chuan a zam thar leh a ni ber e, a inhum ruh a, a rilru te tein Laltai, Taite, i ti thei tiin a infuih mawlh mawlh mai. Waiting set ah chuan patling pakhat leh nu pahnih bakah nula samdum a phone bih ngar ngar tu chu a va hmu ta. A bul a va thlen chuan Nguri a ti sup a, a rawn hawi chhuak vat. Khalai boruak kha vai film chu ni se music a rawn ri leh chuai chuai ang a, ruah a sur seng seng emaw chhum var pan tak a zam riai riai mai thei a ni. Ni e, an mit leh mit intawng sak chuan chhungril a vilh ve tlat nia. Tawng mai nachang pawh an hre lo. Mipa zawk na nana chu hamhaih rei lo zawkah changin a kut a phar chhuak a. Nguri pawn harh chhuak thut ni awm takin a kut chu a lo vuan ve vat. An han inchibai ta phawt a, a bul tanna chu. Nguri chu a rawn ding chhuak a, Khawnge kan kal ang? a han ti he haw a. Sangliana rilru chu a buai ru hle. Rilṭam a hun tawh tho tiin Nguri thawhna ni lo zawk an piah vei lama restaurant lam chu kawkin, Tah sawn thil ei ila, a ti lawi rut a. Amah pawh chuan a zam lutuk chu a inzahpui thei hial. Nguri pawh chu a bu nghat a, an inzui phei ta nghal. Dawhkan kila an han hmachhawn takah chuan a tir boruak ang em em khan boruak chu a chang ta lo va. Min lo nghak rei em chutah khan Sangliana'n a tih chuan rei vak lo e a lo ti a. Nguri chu a thlalak nen danglamna an nei hran lo. Effect tih vel a hmang ve lo a nih hmel. A vun pawh ngo hluak ni si lovin a mamin a no chek mai. A nei tur chah a rawn thleng a, ei pah chuan Nguri nu chungchangah an peng ta rih a. An pahnih chungchang ringawtah chuan sawi tur an van rih te pawh a nia nge. Ka nu chuan a account a transfer tir ve leh rawn phei chu a tum a, zat leh zat a insem kha a tirah an duh lo va. Mahse ka nu in, Chutiang em pawh in duh loh chuan tih theih ka nei lo a nih chu a tih tak che ah chuan an rem ti ve ta hram a niang. Kar leh velah chuan a lo phei thei mai ka ring, Nguri chuan a ti siam siam a. Sangliana pawh chuan, Nia i nu pawh hmuh a chak awm alawm, engtikah nge ka rawn len ang? nui sak chung chuan a han ti a. Nguri chuan lai deuh hian zanah a ti sep a, an inmelh ralh bawk. An chhungril nun in hre tawn mah se, a taka thu hmang ngei han puitlin chu an zuam lo nge, an zak nge bul tan dan tur an hre lo zawk. Mahse an mitmeng atang chauh zawng pawhin an rilru an inhriat thiam chak tho si. Chutiang chuan dinhmun lai deuhin an awm a ni deuh ber. Inngaizawng tih dawnah ni chiah si lo, inngaizawng lo tih dawnah a rem chiah bawk si lo. Thian tha ringawt nih duh khawp si lo, tuilai rap nun hi a chang chuan a nawm chang a awm chawk asin. Sangliana hian chet la se a fil thlup mai tur. An ei zuah Millennium Centre ah an va kal ve mai mai a, hla taka leng chi an ni rih si lo. Sangliana'n lirthei a hawl chhuak lo bawk nen. Mahse an titi dun nasa a. Chu chuan an inkar a pawh hnaih bakah an innel sawt bawk. Mi thenkhat angin inhlanin intiam dem dum lo mah se, an rilruah an nihna ve ve chu an inhre chiang tawk viau e. Nguri chawlh hun a tawp leh ta mai si. Nguri chu an dawr thleng a thlah a, an inbai bai liam ta rih phawt. Intihchiakna tur lamah rilru a pek tan a hun tih hriain a haw nghal vang vang a, hla pahnih chu a sa chhuak leh hram. Nikhat hun an la nei tho a, tiin Nguri sawmna ngai pawimawhin zanah chuan a in luah va len hram chu a tum rilru a. Mahse a pain a rawn bia a, Kha, Pu Rinliana kha zan reh ei hma deuh atang khan a chau riau an tia, zan in pawh a dahin an ring lo va, nang kan khaw mi khata awm sa i ni bawk a, i han lang ve dawn em mawni le? Chhiat tawk thei vek kan nih hi. Hetiang huna khaw mi leh sa te hmel hmuh thlamuan thlak zia chu e. Chuvang chuan zan in chu han kal ve mai rawh, a rawn ti leh ta si. A va phur teh chiam lo tak em? Amaherawhchu Pu Rinliana te nen hian inthenawm hnai engkima inban tawn reng reng an ni a, an inti chhungkhat viau bawk. Damdawi inah an awm tih chu a hre tho va, kan pawh a tum rilru ve reng. Mahse tunah a dinhmun a pa in a rawn sawi leh ta si. A pa thu hnial a hreh chu thu hran, kal lo thei lo niin a inhre ve tlat. A ni pawh chuan a hriat rual rualin, Ka rawn kal ve ange, ka number hi an nei reng si a, an buai phili deuh em mawni aw, min rawn biak vat tur a nia, helaiah khawmi leh sa awm reng a, a ti chuar chuar a, a la inti bawk tlang khua hle a ni. A ni nen a ni fapa in car a khalh a, Civil Hospital lam chu an pan ta a. Pu Rina hi chuap cancer niin a bawksawp rei ta viau mai. An han thlen chuan Bawktlang khua Aizawl a awm te bakah an chhehvel khua a Pu Rinliana hmelhriattu te pawh an lo ther fur tawh a, an tlawm ngai thin ngawt ngawt mai. Sangliana te pawh chanchin ngaichangin thutna remchang awmah chuan an thu ve ta chawt a. Pu Rina chu ICU ah awm mekin ventilator phawi ruala kal nghal thei niin an lo sawi hlawm a. A nupui fanaute tan chuan a va hrehawm duh dawn em? Doctor te nen an han inbe rawn a, duhthlanna harsa tak a va ni dawn tak. Kha chen an lo in enkawl tawh a, chen chho lah a tam si. Tichuan a nupui leh fate bakah a unaute thutlukna in ventilator phawi mai chu an ti tlu ta a ni. A dik a dik chuan amah pawh kha la dam se chuan an duhthlanna hi pawi a tih a rinawm loh. An khawchak a chuti lua bik lo nen an inseng nasa ve tawh em a ni. Thil vei awm tak pakhat chu a pawi tawh hnua kan in entir emaw doctor kan rawn chauh zel hi. Mizo te hi chu kan chhel a, a tawrh theih chin chin kan tuar tawp a. Na chhawkna in a chhawk theih tawh loh chinah te damdawiin kan pan chauh a, a dik mawlh lo a ni. Enkawl dam theih tawh loh te a lo ni tlangpui zel a, sum tam tak sengin in enkawl dam kan tum leh ang lui a. A tawpah nunna kan inchan leh tho thin si, a pawi vawng vawng teh e. Pu Rinliana ruang chu an thlenna veng hlui yma ten a kuang mawi taka siam sakin a zan la lain an khaw lam an panpui ta nghal a. Sangliana te erawh chu zui thei dinhmunah ding hek lo. A ni te nen chuan an haw leh ta a. Nguri bulah khan chanchin a hrilh tho a, a ni pawn a rawn hrethiam viau. Rawn lan ve a duh viau nain a inchung te naute birthday ah birthday an lawm ve si a, an lo sawm ngawrh ve si a rawn kal ta lo a ni. Hun remchang chu a awm leh em ang chu maw? Sangliana pawh rilru dang put hun a ni tawh lo tih hriain zai lamah rilru a pe tan ta a. Nguri pawn a hrethiamin a tibuai duh lem lo. Bawktlang lama a chhungte pawh an tawngtai ngawrh khawp mai. An intihsiak hun chu a rawn thleng ta a, Sangliana chuan awlsam takin audition round chu a paltlang ve ta mai. Kha kha chu a rinsa a nia, mak pawh a ti lem lo. A tuk zanah Nguri in luahah len ve ngei chu a tum ta a, rokhawlhna dang a awm tawh loh hram a beisei. A ni bulah pawh fiamthu ti takin a sawi ve nuah nuah a, a ni pawh nu phawk ve tak a ni bawk a, rawn lenpui ve la remchangah a ti luam a. Phur takin a ni te in chu a chhuahsan a Phur takin a ni te in chu a chhuahsan a, Nguri nen an inbe zui zat bawk. Nguri hian khatla ah in a luah kha a nia, Chawnga road peng thleng taxi a la a, a bike a keng thla lo chu pawi a ti deuh viau mai. Rei erawh ke in a kal lo. Kawng sirah Nguri chu a lo ding to mai a, a inbual zo hlim ni ngei tur a ni. Paijama eng par leh t-shirt var a lo ha a, a sam chu a la huh chap bawk. Makeup tel miah lo chuan a hmeltha daih zawk. Nguri inluah chu a te fel khap reuh a, awm lo tur a awm lem lo. Insirial chuan an han thu dun a, sawi tur an haihchham leh ta. A va buai thlak thin tak. Ui i zai that zia kha Nguri zawk chu a tawng hmasa atang ta nge nge a. Chuti maw? a ti ringawt. Chuti e, i tlin chhoh zel ka ring, engtik ang in zai leh dawn? a tih chuan a sawi a. Thingpui inang aw tih leh thawh a rual nghal. A inrin hmain Sangliana chuan Nguri banah chuan a lo man chawt a. Lawkin thil sawi dun lawk ang a la hma, a ti sup a. Nguri pawh chu thu ve nghalin, Eng lam? tiin a rawn melh haw a. Sangliana insum zo tawh lo chuan, Inngaizawng ang, a ti ta tawl mai. Rei vak lo chu a reh duk a. Nguri chuan a chil lem khawlhin, I ti tak tak em ni? a ti sep a. Ani pawh a zam tih hai rual a ni lo. Aw, ka ti tak tak, nang pawn min duh tiraw? a huaisen ta deuh e. Aw, a lo ti teh tawp a. Sawi leh tur a vang ngang mai. Mahse Sanglian ka dinhmun i hre vak i hre vek a, heti mai hi ka nia, Nguri chuan a han ti leh a. Chutiang ka ngaihtuah lo, a ho, kan pahnih chauh ngaihtuah ang, a lo tih san a. A tha alawm a ti ve leh thliam tho. Nguri mizia hi ti deuh tawp chi, nu hnep lo kan tih tawh kha. A lan dan leh mizia ah chuan Sangliana'n a hma a a hmeichhe duhthusam a lo sawi thin te kha engmah a awm lo tih thei a ni. A duhthusam letling chiah ni mah se, a duh em em tho si lai chu a ni a hriatthiam theih loh chu. A no ve duai lo a. A duty tha takin a hlen a, a hna a tui bawk. A tawng tam lo na a, titipui erawh a nuam tho. Chutiang hmeichhia chu Ngurtin Sangi nih dan a ni. Sangliana chuan a nih ang angin a pawm thlap thung. A vui khat nan an infawh ve ngei kha. An zei dun fahran lo hle. Mahse chu chuan an ngaih a ti tha deuh a ti tha daih zawk. Thingpui te in dunin thil dang daih an sawi a. An titi a rual phian zel hi a mak ang reng. Nguri a duhna chhan chu eng topic pawh sawi se a lo sawipui ve loh pawn a lo ngaihthlak sak thin. Chutiang chiah chuan Sangliana pawn a theih ang tawkin Nguri chu a hrethiamin ngaithlatu a nih nasat zia kan hriat tawh kha. An veng a hla ve deuh bawk nen darkua a pelh chuan hawn zai a rel ve ta a. Intihsiakna lama rilru pek leh zual a ngaih dawn avangin an inhmu zen zen thei dawn lo va. A kal dawn chuan ka ring chiah ania tih thu a sawi. Nguri pawh a lo bu nghat a, hlim takin an in lam a pan ta vang vang a. Intihsiak leh tur chu guitar emaw keyboard nena zai tawh tur a ni a, amahin guitar a per a, a zai tha leh pek hle. Just te comment pawh a ngaihnawm na rawh e. Nguri pawn a lo en ve zat zat zel a, boruak a sang chho tial tial a, icon boruak chuan Aizawl khawpui pawh a tuam hneh chho tial tial bawk. Top 20 an thlang ta der mai. Kan Sangliana pawh a la inhlangkai ve zel a, chantu pawh a nei chho ve ta zut mai. Nguri nen erawh hun awl ah an inbe fo a. Tin Sangliana nuna pawimawh leh langsar tak chu tawngtai a thlahthlam ngai miah lo hi a ni. A ni te in a chhuahsan hmain a ni in a lu chunga kut nghatin a tawngtai chak a. Backstage a thlenin a tawngtai leh a, a zai dawnah chuti bawk. A zai zawhah tawngtai chu a thulh leh chuang hauh lo. Chu chu van lam pawhin a lo hriatsak a ni ngei ang. A chawi mawi chho ta zel a. Top ten atangin top five a thleng ta der mai le. Inelna boruak sang tak hnuaiah pawh a la tlinga te leh tla tawh te pawh inpawh takin an la inkawm bawrh bawrh thei a. Boruak zangkhai tak an nei thei zel te chu a duhawmin a mawi tak zet a ni. Amah a buai tawh em avang leh competition a chan tawh em avangin Nguri nen chuan an inbe tha hman meuh tawh lo. Mahse Nguri pawh a vui hran lo va, Sangliana mize nghet tlet tlawt chu a hre chiang a. Larna leh hmingthanna ten a chiah zawp theih loh rinawmna chu an pahnih inkarah a la vul zel tih hi a inhrilh nitin thin. A rukin a lo chang ve em em a, Sangliana nen an inkar chu tuma bulah a sawi ngai hek lo. Amah Sangliana hming hliau theihna tur ang kha a ti duh lo bur a ni tawp mai. Final thlen nan ni khat a la awm ang tihah zanah rem leh rem lovin Sangliana chu a va leng a, an lo inngai ve hle tawh a nia nge. An inkuah vawng vawng a, kiss pawh an uar dun tan tan e. A pawi tur chin erawh thlen loh an tum tih thuin sawi lo mah se a takin an lantir a, tawp hun an hre hle. Hun pawh an hmang rei thei lo va. A haw tur inthlah pah chuan, I lar tawh sia, keini chu kan tla vawn vawn tawhin ka hria, Nguri chuan a ti zauh a. A nui tho nain mawlhtu a nei tih hai rual erawh a ni lo. A bianga piai zauhin Sangliana chuan, Ka ring che tih a ka sawi rual khan, rintlak ka ni ang tih ka sawi tel tih hrethiam tur khawpa fing i nih kha, a ni lawm ni? a ti zawi raih a. Hnai set sawta inmelhin thinlung inhmu tak hian an nui dun var var a. Le, tikhan hemi episode hemi then hnihna chu a tawp leh ta phawt a, kan chhunzawm leh zel ang a, tichuan lo ngaithlatute zawng zawng in za vaiin muttui mang tha leh vek ule.